chi bai le vek ule tunchuma kan khis ngai thlak tur hi Mount Vernon Ohio muna thil thleng ania he khwa hi United States rama Opera House upa bernei tu khwa anni bokani nu pakhat kumsum thum pani mi Tina Herman chu he khwa hian afate engkolin a khosa veya kumsum pathum mi fanu serale kumsum pakhat mi fapa kodi te anei bokani afate panen hian anin chento wangin afate hi atul puita a nu in pezau tak mai ania a theito pin afate ta na thoka nei lo le tla chambikin aum tir ngai lawani anveng Dairy Queen dora na athok boka afate panen hian November thla kumsang hi som pakhat thleng khan in lai chin na anlaneya nimasela anin chan le ngalani anin chen nu hian abialpa Grigor chu a ina acheng veya nimasela in ngai natna le han ngai na annei tak tak lo wang chuan khum khata po anmu to lawa pakhat sofa amutlain pakhat khuma amua chutia anmu tho wangle han in ngai natna aum to chuan lo wang chuan anin chachenta ani abialpa Grigor ne na anin chentak nu hian tina le afaten bulchan chatumin inlo turte anzonga ti chuan November ni som kumsang hi som pakhata chuan tina le achian nu kumsomli pakhat mi Stephanie Sprang te chuan inlo tur an hwal deuh sa chu va enchian an tumta a hemi tlai darlia hian tina chuan Dairy Queen dora chuan shifaneya na thok tura a chwa main tina le achian nu te chu inlo tur ena kalantumani abialpa Greg chu zing tin dar thum le mi somli panga vela thovin na thok turin a chhuak china hemi tu ka hian Greg le tina te chu anin hau dewa anin hau chan ber chu Greg kan tho tura a chwa nuwa tinai point inlo tur ena chwa ve atum wangania anwi vulai chu tunge cholo pe yang ti vela chuan an boyani Greg chuan a na ban nuwa a chente ina riak tura kaltang alo tumbok sinen anin hau boy devani afatela chu school kal an ngai bok chia breakfast te anin nu chuan tina in afati chu school kal turin a thla liama chonu alo ni chuan an plan sa angin tina le achianu te chu inlo tur enin an chhuak ta a tlaidar alo rik chuan tina chu a na thona alang ta ho lo maya a na thona an manager Valerie chuan mak ati hle maya tina chuan na a chul ngai lawa chu mai ba ka na a thul chaneng ma a soibok si lawa an manager chuan engmutak a omringin a kol ta a nimasela voitam a kol nu poin channa adong lawani Valerie chuan ngai thatlo nariau anei ta a ti chuan an hathok pakha shwain tina te chene in lam chu an pan ta a an va thlen chuan alo re thuap maya kongka an han kek po chuan tu main an chang lova are hian are top mayani anui vulai tal chuan alo bo an ringa nimasela anui vulai thompo engma shat tur om lawani Greg an han ko chuan channa an muta chuang lawa ti chuan an beidongin police te hena an report ta ani police te chuan an chung ko member tu ma hena anin lu phalna lak tur aw miao lo wangin welfare check an ti thelo thu an lo soya kongka ti chia in an lu thelo thu an soya ni hemini vekhian police te chu tinai te chene na chuan an kalta a kongka le tukvera changa an in an bi thlak chuan thil danglam engma an mulawa nimasela deputy pakhat chuan welfare check nei tura tinai te chene in avakala piangin enge moriau hian boruak arit ni in asoya deputy officer hian avoi ni welfare check avane chumchuan kongka ti chia in an lu thailo thu an soyani hemini vekhian police te chu tinai te chene na chuan an kalta a kongka le tukvera changa an in an bi thlak chuan thil danglam engma an mulawa nimasela deputy pakhat chuan welfare check nei tura tinai te chene in avakala piangin enge moriau hian boruak arit ni in asoya deputy officer hian avoi ni welfare check avane chumchuan maktak main tinai motor garage pona in hungreng chu amuta a an kalmasak po khan motor chu garage ala omreng seya deputy officer chuan tinai chu in chunga alo mu hil renganga a har vele aleng chhuwa kanyang ti in ngai thatakin a hole ta ani atuk tlaidar lia chuan angai te bokin tinai chuan Dairy Queen dora chuan shift anei leya
nimasela hemini po hian tinai chu nathok turin alang le te chuang lawani ti chuan an manager Valerie chuan ngai thatlo na lian tak anei ta a dan bo chatna ani poin apoi lo ti in tinai te chena in chu apan ta ngala ina va thlen chuan luna tur azong kwala vanei thak tak main tukver pakhat chu alawin kallo hlo maya Valerie chu inchunga chuan aluta a inchung pindan tina chuan lutin tinai le achung te hau chu akawa nimasela tuma an omlawa are chiap mayani bualina alu chuan Valerie chuan athil mu chu a hlawin a chhong tak zetani athil mu chu horror movie ami angmai ni ina soya rang takin police te asia tir ta ngala police te po an thleng thwaya police ten bolin chung chu thisen hian a khat vek ni inan soya rantal na hmuna thisen omnuai nen ante khenani in chung mun danga po chuan thisen perna nu ma an hmu boka chu mai baka ruang in thu na nu ma te po alo om boka ni garasa chuan tinai kar chu alo umlova nimasela a channu Stephanie kar ero alo om thung ti chuan police ten Stephanie po chu tinai te chung kwa ang thawin abo emo tha ani an ring ve ngala police te chuan tinai fa te school zirtir tu chu an kola zirtir tu te chuan November ni som tinai bonia khan a fa te chu skula an kal ngei thu asoya nimasela atuk ni som pakhada chuan school an kal lo thu alo soita ani police te chuan tinai pasal Gregor chu an be popta a Greg chuan November ni som tu ka tinai ne na anin hau nu khan ina ala holo thu alo soya a hun man dan le a kalna chinte a soi chu police ten an han chui ngala a soya ngei chuan a kalna mun CCTV footage ade chuan alo lang boka Gregor chu hanrin hlelna an nei te lawani Gregor chu suspect le sachanga thaibau alo ni tak nu chuan tinai pasal masa a fa te pa chu an be popleta a no pangte pa po chuan anupui fanaute chanchin chu alo shebik hau lo maya anin chunga thisen tam tak an mu tho a sha chuan amang ang hle bokani ti chuan Gregor ang thawin no pangte pa po chu suspect le sachanga thaibau alo ni le ta a nimasela hemi nu re lo te a hian tu emo in tinai channu Stephanie belpa chuan anin hnunglam kota lei alai thu an ron report ta a police chuan rang takin an thu don chu an bo zui ngala mase anwa en chan chuan sajupui thi an lo phum na hi alo niya Stephanie belpa po chu zona zo ani nuwa suspect le sachanga thaibo alo ni le ta ani nimasela a hnu dewa chuan tinai motor omna chu an sheta a Canon College campus bula an lo muwa police ta chuan tinai motor chu an han indikta a alo omna bula university po chu motor omna hmuna zirlai te kaltir ri lo turin an tiboka kar chu uluk zeta an han enchan chuan nu ma engma an mu chuak lawa mase chuthi lai tak chuan an bulloka Toyota kar pakhata chuang pa chu la tiplayin alo hot khop maya police ta chuan an wa hauta a ngatinge heta I om helai mun hi kalphal ani hleinem ti in an shila chupa chuan abial nu Canon ina nathok chu aban hun alo nga tho asoya police ta chuan an kaltir ta ani in lama chuan thisen chen khat han chui zui thei tur an hmuwa beisena te po a ta dewa thisen chu garasa mechalian vak lo ke nyak ania in chung pindana tinai fanu serai bedroom a chuan garasa ke nyak an muang cha phe khok bo ma chuan an mu bokani police chuan garasa ke nyak an mu chu tinai fanu ke nyak alo ni hlau chuan ti in police ten serai chu ala damrin na an neita a chan chu garas panin ke in alakal ti na ania garasa chuan Walmart beka thil leihlim hlol bungro engengamo an mu chuak buka bek chunga chuan receipt engma alo umlawa ti chuan tinai te ina changa Walmart nai bera chuan police te an kalta a CCTV footage an han en chuan garasa an bungro mu angcha cha chu alaitu mel an she theita ani tina I about the report ani zana tak ani boka Walmart CCTV camera la chu a quality alo chaphian maya thil leitupa mel po chu alang chiang viawani police ta chuan CCTV footage langpa chu an enjoi zela pon lama motor park na hmuna footage chuan alo lang le zela pona chuan Toyota Yaris car khalin akal liam lai an hmuta ani
license plate atangin tunge ani an han chuya a license card ta akor hak angcha chu Walmart ta athil lei chuma akor hak aloni bokten hairwa lovin thil lei tu pa chu kar nei tu pa ani ti an she theita ani police ta chuan tinai kar an hmuna lo Toyota Yaris kar nei tu abial nu sera I anga thu soi tu pa chu an ngai to chuak ta a abial nu ming chu tinai fanu serai ming angcha aloni zel boknen rin hlel na chu an nei chanta ani police ta chuan an merin hlel pa chu an she chang theita a aming chu Matthew Hoffman ania thingkung cheibol tu ania Knox County apiang ania kumsang kha zakwa somre pani November ni khatapiang ni in apa chu Robert ania anu chu Patricia Hoffman ani Matthew Hoffman hi an soiran chuan apangai che lova nimasela enge ama hian diklona omti chu an she theilawani Matthew te chen soiran chuan anin bulvela arong kalapiangin an wite chuan an lo bo vak zela an ha thona te thil aro fo bokani a thil ruk na nu ma ti renan a halvel chin boka police ten an lo man to nge ani kumre chung jail alo tang to boka jail atanga a chwa nu hian Ohio a chengta a kumsang ni pasaria chuan Mount Vernon a tinai omna mona chuan a cheng ve ani Mount Vernon mona hian thingkung songbol tu na athoka October ni somni pali kumsang ni som pakhata khan abial nu a chen puireng chu in hau boy puin a that chepa abial nu chuan alo chwa san to bokani he thil thlen nu kar ni nu a chuan a na thingkung songbol na chu a chan boka ti chuan a za thalo le maktak chu a chwa na sale zwalta ani a chenom te soidan chuan Matthew chu a thin rim renga anin bol thingkunga ti chuan lonin azar te hi omzene lovin a thak mia zela chumi nu chuan thingkung na te chu beka khung khomin ada thachin ani a hin bulvela te chuan thangakam china ranung te chu lainat na omhlek lovin aman khom chin bokani ti chuan pathian ni November ni sompalia chuan police team te chu Matthew vai in a chuan an kalta a Matthew chu thuthleng seya alo muwa police te la chuan film khur takin tear gas te an han vumlut ma sate te ya Matthew wa muwa har chuan mak ati hleya enge omzia enge thlengti in police te chu azot roi maya police pakhat chuan nang hian enge thleng chu mina shil zok don nia ti in a chang bokani police te chuan Matthew chu pona an shoi chhoka ti chuan in chung chu an han dapta a in chung omdan chu mak an ti hleya a in chunga chuan thingkung na hi alo vum thur mayani fithum la ya cha in thingkung na chu alo vuma pindandanga chuan bekle polythene in thingkung na lowin pek in rem thlap tam tak an mu bokani bek zalai mai thingkung na pek alo oma chauka bula pindan chu an han en le ta a kongka chu in hnuai pan na alo nia basement a an han chuk chuan angai te bokin thingkung na hlui to zet chu alo umle noi mai ani police ta chu an lut thuk zela ti chuan basement chop tak kil khada chuan ti nai fanu sera chu an mu chuak ta ani wanei thak tak mai in alo ladama serai chu adam kho chhuanan Matthew wa soi angin alo uma alo zo sham ani serai chu thelei sa in alo chomboka Matthew freezer a chuan thelei the sa le popsicle vurkwang nei tam tak an mu chuak boka serai chu pong swal alo niya serai soidan chuan an school ban vele a ina an ho chuan Matthew chuan alo be ngala anu chapa kodi chu a hnung lama changamanin Matthew chuan a be ani serai chuan a hlau ema wangin a pindana atoma a unau pa che thomte po a hriat vek thu a soyani nimasela a chungte chunga chuan engche ange thleng a hriat lo thu a soyani police te chuan Matthew chu an manta a nimasela alulu chwa in darkar nga lai mai chu angoi tlat maya Matthew chuan sign language te a mang vela mi a angma in a khosa ani anua chuan ronchong ve in sera chu engtia a ina omnge ani ti a hriat lo thu a soya a ina alo umdana enge mutak chu a thlen arin thu a soya a bak soidu lovin angoi le tatlat maya ti chuan ani khatna tan chuan andu tok phota atu ka chuan detective Dangon Matthew chuan a kom veta a meiche detective ani nge ya Matthew chuan engthilma a hriat lo thu ala soi ve fana ani thumna chuan soitur anei thu detective te nela chuan a soi ve ta hlol maya
a chan chu ama zana chuan mangthalo tak anei wang ni in a soibok amumanga chuan garbage bag a mishing ruang lo om a hmu thu a soya Matthew chuan a thil hriate a soima chuan lead detective khernena chuan engma record omlova thil soi adu thu a soya police ta chuan a thil soi du dan ani phot chuan ti in investigation room ma alu ma chuan washroom man adu thu a soya detective nena chuan washroom chung thleng min escort thengem ti in angen boka detective chuan idu chuan le ti in ati sak zela washroom chung an han lu cha chuan Matthew chu ain puang ta ani Tina Stephanie le Cody te chu a tha thu a puang ta a an ruang chu a the thang towa an ruang paina mun chu a shil thei thu soin nimasela request anei thu a soi thonga a request chu an mak khop maya ruang a the thang na mun map chu a lawyer hna a hlananga chumi chungchang chu police dangte hna shatir velo turani ya ti chuan detective chuan officer puiti hna chuan Matthew wan ruang ada na mun min shil done ti in alo shil ve boka ruang a the thang na mun an thlen hnuwa chuan Matthew chuan katlan bawanga ti chuan katlan bawa wangin min kap don nia ati ni chu Matthew hi aril ru akim che alo ti chu a shat thei mai ani detective chuan Matthew wa idea kherlu tuk chu apom saklo chang kher mai nimasela Matthew chu a chung thadu lo pha ta hle maya voi tam tak zonan han zo nu chuan heti hian a soile ta a ruang pathum te omna chu ka shirang cheu mase death penalty kha mu theina tur ero in soibo turani atile ta thunga ti chuan police ta chu victim chungte hena kalin Matthew wa du dan chu an soita a an ni chuan an hmangai te ruang chu mu thuai an du awangin Matthew wa du danang chuan korta po soisak an lo tiam ta ani Matthew chuan tu ma kha tha atum lok lo thu asoya thil ruk atum ringot thu asoya ni nimasela inchung awalo hnu chuan tuma anlo omlo boka inchunga chuan nuam taka hanum vel chu adu tatlat maya ti chuan pindana chuan lutin khuma te chuan amu vela chuti lai tak chuan tina chu aron howa pindana chuan aron lut ta a anin nang chingta ani a hnuwa a thian nu Stephanie pot chu alo lang leya an thian dun chuan a chemte pain ada thata ani chumi hnu chuan an ruang chu da thatumin Pongaras motora chuan a hlang ta a bekchen khat in chunga chuan lak tur ala neya a boilai tak chuan Sarah le Cody te school bang chu an ron ho vele ta chia bok nen naupang Cody chu anu tina te a tha danang che in a that zuya Sarah ero apindana atlandu mana wangin thatlovin a ina a shwai hota a ain pon zo a chuan Matthew chuan ruang ada thatna mun map chu zakin police te chu apeta a ruang chu thingkung fi som saria sang a Chhungkawrawng chuan alo da ani chu ruang chu khai chawin a chung sanga changin thingkwa chuan ruang pathum te chu ada a tinai te ui ruang po alo omani ro relna nei alo ni ta a kumsang ni som pakhat January tha khan Matthew chuan court ma a thiam lo thu soin khongai na adila court chuan damchung lung in tang turati in perola a chhwa po an phal sak ton lawani